Good evening, everyone. Voi ni March ni som ni hai tlang nuam field nia voi ni hei choma ma na tho le ti fel ngai oma an kala chuan thian pa o pi eten family picnic a honeymoon chu ni chelo ngan chung kon fa pat la honeymoon pon tho nè à khu ta ông nó tắc hi cả chiang là cái dục zong thật đó na riêng à mình ông phone na local về rồi tụi lui corbula te cho dục cái yang à tia cho ấy tắc hi cho công an cái ring lawat lại lắm program cái này lấy vàng in hồ mà lấy cái ai à sẽ cái dục cái về rồi mà ngã tụi chen na tụi te lo om ta kinh mo tin cái mukha ta anh đi na cái liên na thóc cái lâu chuột chỉ nan veng lắm bằng hi ka kalna thina ni rualin kanin humu mal theilo wa engem mo chang han right ni lo hi chuan voina right pa in an zuk mudo na ani chu scooty nan fa nu pui fa naw ten an kala setang han he ta ser lui road lampanga ma na kan right dun na to khan hemi road tho he nia an zuk kal do na ni chuan GoPro hi ala kalo tum lutuk lem lo wa hey full face chu ka chua hian anh em một cái lúc không cái pet sek don thì lâu chứ cái khum tlang bữa có chung ở bôi hian golf đấy chứ mong mình đây tôi đi về ta chứ thà cái chú hay in hồ anh à chiang rồi á mà rồi chú hay phải cái corpo pajama sport này chia lâu à phải cái cor hang đồ mang chi đấy muốn à thì Crocs này mấy thì cái chua anh chú anh thì offroad nó rưu không mất lo GoPro có lo xem rồi Crocs in một thêm cả sao hay mo Crocs này cái don nhưng mà GoPro ka bag à hiện là lâu xia lâu rem trang xia cả lâu là phur lâu han vụ về ta xem mà lại về thì anh khúc lui nó han phù ra chứ là nát về đó này heo các bạn lưu về lâu thu tắc hết tiếng khác mà break khi cái mong nằm mà chỉ na có bụi khẩn chỉ na chuan a GoPro angle hi dik chialo mai the TRS adapter hi sei deuh leka anek thina le ling zong abuanga ya ka GoPro hemi ka helmet mount ka englawa hian ka helmet phawa hian full face wa hian GoPro wa thei vek chong ka siama na le ling zong vekin ami la amount hemi le ka overroad pakhata kha chun clip lu mai the ne ma ro chu po chu alet ling zong thowa GoPro wanga ya pakhata ai ro khan pa ngai na bu thaya amount ta khalet ling wanga tu ma alet ling nun ve kan chu mo chuan hey englo chen khatinan soi chin TRS ti vel kan mai thaya TRS chu tip ring sleeve ani ma ya hey 3.5 mm in en hian atipa ne ya amor ring ane ya chuan sleeve ane le ta ni ala ya hemi sleeve kha chu tip ring sleeve ani me ring pakhat ane chuan tip ring sleeve TRS ring pani nei chuan TRS tip ring sleeve ani mai ta GoPro kha TRS amamo chuan kan nei ho hi TRS ani china o ka soidang ledling lawing ka ria chuan khami adapter kha ani mai ta khami adapter kha sale tu ka angle hi dark mà mấy thầy thế này chuan các video pakati kala upload lo hemi ka upload me chuan ka upload to in ka ringa rei kan kala kan chiat na vela mo chian te an lo riding group tianga chian kan han char thar zela lo lukhum me belender sakan secretary sang te nen ka ma sa intini khan khi da mau cha rot kal kan tuma ka chiang ta si lawa nang ma tal hangkal ro he kan chuang ma si kan te dar li le chan ve ve la kan kai thau ni chuan ama se kal du bik mi lo chu tiang tur ni lo mo in hosan tur ni le ne te khang ka in hosan to rimania kal de chu china te kang kal dun don ne te katlan chak bak don lo ne ka ti pa du zok ting ka ban hi len nuam che lo wa man ni a ice cream ka sual na bai ka khal thei don lo mo ka te khal thei a lama chu wangania full gon let po ka bun thin mo a khong zual le ka ban a venga ke chewak tur chuan sangte khan akal du big lawa chuan ma ro chu bai kan han chek nu khan chu kan han kal eta chuan
sang te bike ke ha lo the be le ei katlan muang ang ka te ka va zai lo ve chuan mai ka la khan min tran pui tur khan lo kal wang wanga re ek tang thang ani la pa khan motul gel spray na kha lo keng tok chia ina ake ata arte ke ti song kha lo ke na chak re big silo kan han tla na re dai ta sil o chuan man ai long thanga kan han chek ang hak ren ro na opian ka va ho nga ti khan ka vai ke ka lo ke a tia ron kal le wang wang ani chu chian te an felan lo hlut je chu mo tiang gu po om te khan wa me nia chu kan in char dan te kan in kom dan te chu ni maya I sang te chu kan in shian na chu Bedlander sa tel kha ka vadi le ni kuma secretary te lo ni bo te khan Bedlander sa mi te kha chu ka chian te khan ni vek ta maya chu an op hi chu video hi ka en zo zo thin ta chu an video te kan comment na lo fel phia na te kan in be Instagram la ma te khan number kan in pe te khan chak chuak phur thut nei ve ta chu kan rai dun ta ka te chu la rei lu tuk lowa ma ro chu chak chuak na chu ru kha lo in mil khom ma ya chu ti khang kan in kom chho ta zela kan in kom ei phia na ani na te po hian engem mo chang hi chuan a hran pai chung ka vakal man bik chuang lowa an veng lama na tho a kala hi chuan ka valang vele zuk zuk zela ne ti khan zira te ho te ne mo opia kha mi hui kho ma thiam rewa ma fel ten u ma fel hin te eme fral te kha ke ni tan u rual an lo ke ai no pan hel ka ringa pon ka in rual ve la ti khan lan an di kha chu lo in kom san dia ma fel te opi te chu veng khat mo kim ma te an tam mai an va chon soi sen lawang vit te ho te chuan ke ni kha chu kan fatel ve chaw ni ms te zira te ne khan ngai kom ei chau pi na thian char na kha lo ni zel ta chu kan ni hriat da kha chu ni mai a an hei voina po zukal ve le anga ti khan in kom ngei zual la han ni zela hun han chuan ma se soi ta kangin an ni khu chu khula ya choyen zuk tuma ka ei pui man lo anga ka ho san le mai anga kong ni kang kal ti ra han lo che deu to in ka hria chu chian chung chang kan soi ve no kan I chu han fak te a in fak luai ti te han ti chiam kha ka thiam che lo a ro chu beril thadeu deu te chian kan han le a nom ve mushim at han nge circle kan ti zau ve zel ina ni hei kan ve a hian ka soi chian hi kan nei tho ta ma ro chu chian kom big lu tu hi kan nei lo ka nei du lem lo wa ko sa te kan lo in manga chu ka bul trai kan soi lo ka khalai kha chu hei kan best friend an te mai ang best mate na chan na in nei na thian na chan na te kom nge em te po kan nei ve tho ta mar chu tu na kan ve ka thian te po hi Sunday ya thingpui kan in ho thina kan upa pakhathina hian upa ni ma ne aswal lai mu se ngai da di do lo lu tu a KTP man tir te khan ti ve ngot ila upat nuwa na wang te rem chal wanga KTP in mang thar le kha dia tle ma a ke a tir te tang in mang lo ti te a toy zo in ka soi sual ka soi buai zo don in ka khia khang ti khan kan u min kai suai tu kum lama min u deu tu min kai suai tu kum lama kan u kha ina hian biak in bul mai ne thing pui kan in thina chian ho khan chuan chung ho poina min zil chu an mani pon an soi thina ke mani pon kan soi thin thawa in kom hi thalu tu ka mai ro chu la zir chung chan le ti ga te point in biak vak lo tur an ti tin ina hian kha ho kan in len po ngai vak lo chu Sunday thing pui kan in ho ti lo chu kum khata hian picnic hi chu voi thum be le chu kan nei ve zia chuan omje chu kan thian pa pakhat hi school nei ne result lom pa hian ti hana ron lom se chuan kan thian pa pakhat dang le hi birthday lom nuam ti chi lo ne ti khan picnic hi chu voi khate motal hi chu kan nei ve thei je result lom pa te hian chuan tung kuma po kar ma sa a kan thian pa chu ka be sa tana chu fan birthday ne kar le tung kar hi nem le itlin lom nan in a thartin lom nan ti elevation mi buka han buk man kha ke in tumin ti khan dang kha ele in kha ngai siam re manga
ti le dona chu tiang ho vel la kan in mu khom zeu ba lo chu adang azana in len po khopian ko khan thil lo chu kain makal po ngai lo ni chu in kal po ha ka soi sel mi lo a thian nei te po thama ro chu kan soi du na chan chu e thian nei hi a that rualin baya si lom ve ni akong chu dur le mai tlan bak chi po ni lo e bias ka lawa tuna hey in kom ngai de chu rong bol na thila te po in du sakhi lo ol ve don ta heng ka thina e kan chian nei ta te tang pon chu wang chuan khatiang ka nei theilo na tura tang han chian ni ka kom thadu vak lo ni e chian ni nei lo te po min ti mai the ma ro chu ka nei lu tu ka kan venga po chian tha tak tak chu ne ma se zana than pa ani na han leng ang chi ha rei tak tak han in kom ang kha kan ti lem lo aman po kan man lo zep thu lo a chuan i kan san ol nei ve chuan ina mai kan du kar khata hian san ol kan nei tlem lu tu ka kan han nei pon chu i mani na lama poi tak tak ten lo ni ve an thian thau po mo soi tong ka moi lo ni lo se i enge an na tho ka chu soi khera ngai lo a ni leng a te boi a zan boi tlang chun zom tiang chi ti te khan lo ni ve a chu man chu kan in len po lem lo a komi chu kan in kong ngei ve lu tu hawa tul pong kan in hau mai ma se khatiang kha in lo ma ni chung ka soi sel lo ma se keima practice bi ga chuan rong bol na le na kin zel ka chu thian i thian ko ngei lu tu bi ang chi zan lam han in len po pak ang chi te le thil ti dun na sal lu tu ne hi a e rong bol na zel ngai to in me trong ka moi lo hey in soi the na ni lo se ke gp te huai tu kan lo ni ve a member te in ang khata ka en thei lo wi ka lau ve thin ni he chumi wang chuan i ka ngai tu ngai lem lo ti kha kan soi du ani chu ai op te chu veng khran ani a in du sak lo vak thei kha ni lo a tin in kom vak po tu mila thei tak tak lo nu pui fana ni on ne ke ni tlangwal kan ne engma kha ati tak tak thei lo o katlan mo mo ka kal so lo le mai lo fu le ti le ta ambai hi petrol le he khop ma ya thama sa han liter som li panga ve ka thun chuan helai hi ka tlu khu lui ha ni ha helai pe ngai om ve khop mai tiang ha zong pan to long o a chumi chu voina khula ka zukal chan ba kan ti te nuai chuan ni e in a kami chung chang video kan soi ta kan soi hey chen kha chu youtuber mizoram apon tam ta ka edit youtuber po kan dilo documentary saver kan di khi ka ti film tu china na chen kha chu an view san du a dik ranga views du ta chu bitam tak chu an sum la lun an te pon lo pang ta ni chuan views du lu tu ko wangin thil enge proven po ni lo le enge mo controversial te proven po soyata ne him lo te hi kan soina sal tal tu ka e enge thil thalo lam bang chi te mo thalam pang e te po thawa hei hi chu e mizo te enge kan mi ji sim simi mizo chau pon lo sap pon ni tho vai pon ni tho hok dak chi e thil reng ale lam pang thlir chi hi kan lo ni a e mak zong reng tam hi kan ni sim sim chu chuan enge views te kha tiang du lu tu ka wang hen khát tiếng lắm bằng khối zonga content siam tum hin tam thei khop maya nghe mu nom tur chi han herte khát tiếng ka khan film ko ri chu tha khát tiếng content hi kan du ve ka bi po nan duanga e zunna mong pe chu na mai ro chu i soyata na him lo chi te i thil tang kai ber lo namdang ina mizo min mu sit na turang chi te le tin mizo le mizo kan in hu sit na kai ngai san lo sa na ka la ya khatiang bel cha thei turang chi soi vak te he a thaber lo kan ti ni chu then ka chuan youtuber te po mi lo ti mai the my fellow youtubers more message to my fellow youtubers sap to kan bel ver amela sap to thiam lo ber kan chuan chumi chu kan soi duwa chu views duwa wang khatianga filter unfiltered content ti maila content ti zong hian kan soina sta wang hian enge mi no pui englo mu atan him lo an chi tele tiang the dar rim youtube alo po thu shit cha kan ni tuk hi chu a fu ber thin lo hi ka ti enge adik lo kan chen ma lo hi chuan trong tam lo te po hi him na chen te om ve kan ti ke ni te chu views te po man ka video kan ve athen ka chu views sam de po ka lo ve mak ka te ke moni lo en pe ka ti hey a views ka ke ni viewer de te chu zani za thum vel ni me ya
mi dang ne na compare chi mi lo mai ro chu e van nei tle me te khain lo te ve mai ro chu ngai tu la helai ka tlan tha hi mi zani veli min lo thlir ta mai se kong sira hian an taman tam dan tur zi e chu mo khati zong hang ka ngai tu dai ni chu van chun om huna tang po mi zani veli na lo thlir ka chu e tam tak ni tam tak mo an hun tianga lo seng pe kha an fak om hi ka ti khop mai chu van chuan e a viewer zong khan bin an lo en du ni chu na tha ke chu right hi nuam ka ti tlat pe ka kan right da video odi ka document tur lo oma kha ka lom na berania a mi nan lo en ve pe an hun an lo seng pe te chu ka lo mum lu tuk tlat chu bang chu a views tam le tam lo ve la kha ka kher lem lo mai ro chu min lo lu chakan lo thlir te kha chu e lo lu tuk chu chun mai ka soita khan helai mi zani hanin tlar thate se taman tam dan tur ji chu chu dai chu ni e tlan pok an tlan thangam na ha tam zi chu zani view ne a claim de khain lo tu me a tam zi o bon lu tu chu chu e ka ngai dan da ni chu ke ma chu an mo chu view ko kher te chiam lo han ti la chapo e en ti ka lau che e min lo ngai sak tu te en chung ka lo ro len khatianga views du wang mak de wa ti amak deuh soi phe tum te kha ka tum lem lo wa chuan e hey subscribe ro poi kala ti po ka thelo wa ndu chuan lo subscribe an du lo chuan subscribe lo ha chu an thu ne mai ro chu in enge educational vlog chi te po kan ti ve zo ma na te po karu da khachu unboxing vel khan ni tan khati ang ve kan lo te mi tle min an lo tang kai pu tin kan ngai da kan han soya mi pati khat lekina real ru positive an lo nei thei te kha ka du ber chu ni dai ma ya e ka kal na turi ka hret lo bridge a kong che do han ding lama pen na o manga te chu chu kan tlan muang bo ka kan ti chawani chu ka o hi mani o hi nal di har ko mai a ti rolling ka o hi nal lo chi lo ni vetin ka mic hi microphone hi helmet da tur ho ka le effect to pa ma se tu na ka microphone le brand hi thal tu lo mai a peak ma khop mai han audio hian lo ma han audio te le nang audio hian a peak mai zai la eng ti ti tur re thak tur ge po ka la chi alo tu na mi helmet a pe chuan a microphone hemi hi an nai khop le hala chu vo in chu ka van soi nem op chu ni se ho nga tlang no ma thleng le to mai theine tlan chak bo komo hala hi ania bridge chuan kan be photanga akal dan tu kan zo tang opia lusha ya kan biang